Thil Makle Lau Om Episode 51 Lor Khom Malaysia rama mun pakhata hian car accident omin alum thui hle maya he thala tu soidanin anuk chuak tur to truck aron thlen meu chuan khua atlain khua athim lek lek to ni in asoi ani thil mu nei lo ma se eng thil emotak om venia a hriat awang chuan a om anuam lo hle maya hetia to truckin anu chua mek lai hian motor chunga tuma om to si lo kha motor chunga tang chuan kut vun fil vek to ru ro hian motor seat nung tukver atang chuan motor met hi aron pai chok lai hi alo lang theya thil dang lam om to lo ma se he thil ron lang hi arap omin chung rila hlauna na men lawin min fan man tho ani he motor chunga hian tuma an om to lo kha ani sia he kut ron lang hi eng thil chunge ni ta angle Paranormal Explorer George Guerrero chuan a YouTube channel Caballero Paranormal a hian he investigation ane lai hi aposa Mexico rama mun hrang tak mai mun hi afangkuala he in hi helai muna cheng te chuan The House of Souls ti in aminglem anvo ani he in nei tu soidan chuan kongkhar te chu ama in khari le thuai mai thina chuta bungrua then khat te chu anda na ni mi lawa te an lo om le bok thin ani mai hi ni lovin nutling to tak thla le no pang thla an mu thin thu te a soi bok ani George Guerrero chuan he mun rang tak mai afan kul na hi social media lama live in a pechoka in chung an lu deuh chia tia chuan a man rua chu phorin a han khong rikewa thla chu lo in lar tur chuan a han bia a Los invito a que se manifiesten esta madrugada conmigo. ¿Dónde están? Quiero verles. Chana engma mule riat anei mai tak lawa chuan in chung mun tin mai te chu afang kola chuta athil tumri man wa chu ama chuan aron rile tamaya ada na mun awathlen pheile chuan mi hring emo thla lam engma mu tur alo om reng reng lo ani Ay, cabrón, escuchen. ¿Fuiste tú? Ay, acaban de sonar el diapasón. Escuchen. Wow. Pero está igual. Está igual como yo lo dejé. he thla hian a fiamin ati thei kwal vel mai mai ni in alang hetia room chung afang kwal hian naupang room hi avaluta toys vel te chu do kana le chuata te chuan an lo let rem room mai ani hetia a om mek lai hian naupang ori ni om tak hi hria in room chung chu a en kuala Pero bueno, o sea, tiene muchos juguetitos. De hecho, no hay no hay. Escuchen. Uy, cabrón. ¿Es en serio? ¿Escucharon? hetia tha ala kwal hian mei chenau pang ni om takin bangkil thim jing atanga alo thli reng lai hi alo lang theya Ay, que si no mentes. he hmuna hrang nia an lo soi
no pangkha ani ngei arin hle ani Maysville, Kentucky hmuna Hayeswood Hospital hi building lian le mawi tak ani thina ma se kum sangka zakwa somriat pathuma he building chuasan ani atang khan mun nel omlo berte hmuna alo chang chhota ani Maysville hmuna police te ngei pon he hospital lui hi tlo khapin tuma lut lo turin an hriat tir bok ani he hmun tlo tu te chuan nurse ni om tak thla te he damdo ina boral to nia an rin thla te chu an lo mu fo to thin ani he hmun tlo tu mei chia pakhat chuan zana he building pon vel chu thla ala kola zan ani pia lama a video quality a that lutuk lo awang chuan hriat thiam a har deuh hleka ma se uluk taka kan en chuan hetia thla ala kol hian mun pakhat tukver atang chuan melwar lampang hi aron langnol maya rang tak chuan he thil hi apil bole ta ani a mel hi lang chiang lutuk lovin fia lo hle ma se mel nel om tak chu ani lo ti a chiang viau ome khochak la movie an channa pakhata chuan thil dang lam tak hi alo lang ve tlat maya hetia hotel room hot springa shooting an nei lai hian atak sadang mu tur om mi si lo khan akut chi ron lang chuan me chemal chu aron ban lai hi alo lang theya he me chia hian he thil lo langin amal aron khoi hi a hre lo ni in alang he thil lo lang hi akut chia ma ni se thil rap om tak pakhat chu ani ve hrim hrim ani he kutron lang hi mi hring ni lovin thla lam thil ti nge ni in alang ani Thailand mun pakhat kongpui highway a hian motor sen chunga nula ni om tak hi nunglam hoi zonga athulai hi alo lang theya he mei chia hi motor tlan laia chuan har satna nei map lovin athu theya chu po nunglam hoi le ngalin mi hring pa ngai ani theyangem heti tak maya zei tak maya tlamia lova motor tlan chak chunga achuang thei hi mi hring alo ni ngai ani chuan mi hring piang dang lam tak ani nge arin om ani na taka chuan mi hring ni lovin thla ani arin om hle ani pap hi a hrang du viau ni turani pap hrang niya an soi hi mun hrang hranga soi tur atam hle maya the old day man and sit hi pap upato tak ni in kum sang khat zat hi somnga pakhat dai to a hon kha ani England muna judor upaber pol le mun hrang na saber ang hiala chal ani nge ani Daily Mail in Tarlan danin he judor kum zasari somruk pakwa te mewa upato in chunga chuan thla chekwal vel lai hi CCTV chuan alo record fu reng hi alo nia he thil lo lang hi a mel arap om hle meya light eng hnuaya chuan pheda zuk zuk chung chuan aron lang ani he hmuna pub manager chuan bottle tlat hom ni om tak a hriat thin thu tele zana amulai te hi mu tur om si lovin khoi tu om ti hriat tak hian aron khoi thin thu te asoi bok ani hei mai hi ni lovin Portuguese reporter pakhat chuan he hmun atlo truma thla alak lai chuan in chung tuk verdar thalanga chuan thilpa ngai ani lo ti hriat tak light eng lampang ron phezok lai hi alo lang le bok ani CCTV in alo record fu te pub manager ina athil lo ton to tele Portuguese reporter ina thla alo lak fu te hi he pap a hrang ngei ani ti fin fi na pakhat ani ngei arin om hle ani
mau nu le mau pa chu mai cham ma a chuan dingin fatherin ai nei tir mek lai chuan mi parol thar pakhat ka zual taka in chei chu he biakin malam atang chuan ron kal phein maksak tak chuan aron che kual vel ani thil mak tak mai chu he pa hi tuman an lo en mia lo hi ani amel hi amakin arap om hle meya akhabe nuai lampang chu abal nge ni a om mia lo bok ani mi puite hian an hu thei lo nge ni yang hetia hun poimo tak man la ya du da tak maya lo che tuman an hu mia lo mai hi thil mak tak ani he pa hi mi hring ni lovin tha ani mai lowang mo United States Oregon muna chung ko pakhat chen na ina chuan apasal nu in kanga wanga boral to thla ni nge ya a hriat chuan alo zui lai hi CCTV footage sa chuan chiang takin alo lang theya he thil khen lai hian apasal chu mu in thom dang lam tak hria in chu chuan alo ti har hi alo nia rang taka thovin CCTV footage record chu an en let thuaya chuta anu pui lo zui reng tu thil dum tak hi azuk mutamaya abara khai chiang kher mai anu pui tarnar hian night gardening nein a boy hle meya ma se he thil dang lam tak main alo zui reng ti hi a reng lo ani